Chainompa TV recap clear tu te movie thane karon le ta kum saha jakwa som ko pokkuman ti chua story til hi ilo en ve to thinem panlai don kirin in clear haw leng wo no pang pakhat george anti churon langin anu le pa te mutui lai chu hlim em me hian rong kai thawa a school rama sak berni ani awang chuan a phur le a anu le pa te chuan skula wa thain george chuan sikula no pangdang te kom vaka nei lo awagin anu le pa te bula chuan unau pa nei ve adu thu chu a hrila george anu le pa te chuan an fa pangin na chu ti hlolin sak ngei tumin fahra en kolna chuan valenga chulai muna chuan nu le pa en kol tu nei lo no pang fahra tam taka lo oma chung no pang tam tak kara chuan fahra ve tho saju pakhat stuarta anti hi lo oma Stuart chu fahra engkol na ina chuan hun rei tak lom to awangin no pang tam tak chanchin an that na lai te an fin na lai te an thiam thil te nen lam zong zong hriat vek awang chuan Mr le Mrs Little te nu pa hne na chuan engkim chiang takin a hril veka hun rei tak ngai to na an sen nu chuan du thlan na an siam hun ta Stuart ange chu fapa ata nan du thu an han soi chuan engkol tu nu chuan makati hle a mixing ani lo awanga harsat na tam taka to thei te po chu hrevek ma sela Stuart chu an fa patan chuan an lata thawani Stuart chu sazu fing tak ani awangin in siam rem thuen ringa nima sela harsat na lian tak pakhata nei snowbell puliti late zo te chuan ron lu vele chuan lo hap thoi me Stuart chu an chung ko jinga mi ani ti an hril chuan ata thavele mai George school bang po churon hoin anu le pa te chuan unau pathar ani tur thu chuan an hrila a unau pathar chu saju ani ti a hriat chuan alung oi lo hle cho nei lai chuan George chuan Stuart an hena chuan sup chu suwa sak turi dangena ani ang saju ve meitan ti ngai na omlo wang chuan Stuart a po chu alung nur ve hle politi la tanu pa chuan Stuart an hena chuan hunarei deuh nu aning kom ngai ve mei tur thu chu an hrila mutura angkal san nu chuan an zo te snowbell churon langin thamuang taka Stuarta khuma amua mu chuan alungoi lo hle chuata amut bi ka wan chuan Stuarta chu a thi karil ru hle a ti chuan da that ta na ngai tua chhota jing khuwa lo war chuan Stuart le George te chu thovin ha te an han not ruala pilitili chuan in su ka du awangin an fa te thom no chu ron the thaturin atia George chuan a thom no pai thlain Stuart a del bo ta vek mai ti chuan anu chuk tur chuan a pai thlata anu po chuan lo lain in suk na bong ma chuan a khungta in suk khola omlai chu snowbell chuan ron muin tran puya tum hlek lo ram changa lain akal san tamak rei fe in suk na khola om nu chuan anu chuan ron la chuakin a thi man te u hle ani George chuan a unau pa Stuart chu la kom du chuang loin apa nen chau chuan anan bazar vela apa chuan George anena Stuart anen hunan man dun tam chuan an lai ngai na thle tur thu chu hrila an ma lo kano pangin ti limna turata na an siam bot festival po chu alo nai to hle wang chuan apa chuan George po chu tel ve ngei turin a hrila George chuan lo mana lak phak ngai lo wang chuan apa hne na atel pe to lo thu alo hril ve bok pilitili le Stuart te po chu dora kalin Stuart thom no hak tur an en ve mek boka a thom no hak ho chu in me a in ti ve hle an chung ko jinga mi ni nge ya in ngai to zana lo ni chuan pilitili te na chuan an leina hnai te haron leng luta an fa pathar Stuart an mu chuan makan ti hle Stuart chu a fingin a tong fel fai thlapa wang chuan a chung te chuan in an ngai na ngal hle a an thil pe karon ken cycle tele baseball mang te chuan Stuart le George chu pona vein fiam tura an ti chuan George chuan engtin nge saju nen chuan baseball an khelanga cycle te po chu an khaldun theyang ti chuan zona zot leta an chung te chuan hril hai hle chanan pek thelo wang chuanin an hota diaka zanan bun nu chuan Stuart po chu in ngai tu harin a chung te dik tak chu zon chuang e du thu anu le pa te bula chuan an hrila mi hring te nen cheng za thei lowa in ngain anu le pa dik tak zon chua du thu chu anu le pa te hnen a hrila anu le pa te chuan orphanage home a chuan vakalin zon chua dan an tapa
in lama chuan Stuart chuan Snowbell chu thiana siam tumin an kom vela Snowbell chuan alo nu chon le mak mai an chung tan chua bo hlan chuan an thenoma zo te chuan in chunga ron lu tumin tukvera chuan ron daka Snowbell chuan mu vele no kian da na ngai tua ma sela aron lu lui ta tho Snowbell chuan Stuart a ai lo wang chuanin chuan lam siamin rang taka chuak turin atia a chua lama chuanin Stuart a aron mu ram aron le ngatin Stuart chu an chung ko zinga mi ani ti a hria chuan an nui a za hle zo tele sa zuan chen ho wang po chuan Snowbell chu musit le Snowbell chu thinrim em awang chuan Stuart chu da that tumina ta a Stuart chu tlan chezelin George chale apa ina an siam toys in fiam na muna chuan Stuart chu ta tha a chung toys te chu in fiam puya Stuart chuan George ne na dila George chuan phal sakin George motor lem te chu an khal vel chuan George chu a lim sot le long lem apa nina an siam an la sak zo lo chu an mu chuanin Stuart chuan engwanga chu long chu la sa zo lo nge ni ti George chu azota George chuan changin long in tlan siak na chuan lo mana lak ngai lo wang chuanin tun tum chu tel lo me tum thu alo hrile mek boka harai fe an inkom nu chuan Stuart chuan George ne na chuan wanau pang min en theilo ni point thian kan ni theilo mati a George chuan a pom ta chuti an inkom lai chu puli tele te nu pa chuan in lo muin an long chu sak chhun zoma long in khal siak na po chuan tel ve ngei chu han ril ruk ta ani Stuart le puli tele te chung kwa chu an hlim hle chuti lai mek chuan an zo te chuan lo thi rangin a thik em awang chuanin kholai zo te dum hrol lian zet mai smoky an ti hne na chuan zual kowin Stuart da that dan tur chu an ngai tu hota a boat festival chu an lo thleng le ta der mai Stuart le George te po an long ne ron khal chuakin anin pei to hle no panghal zet Anton chuan George chu an nung berbak ini le don chuang lo tin an ti elvela long in tan siak an tran trep George chuan apa hne na chuan a zam thule in nu do mai du thu chu hrila chuti lai mek chu Stuart chuan an long control na chu vuan zo lo in a lo tluk puya min an ra chhe sak ta vek mai chung ko kima len chuam ma sak bernia Stuart chuan chung ko boru ka ti chet vek awang chuan in thiam lo hle a long in tlan siak po an tran ta Stuart chuan George ati beidon na du lo longa chuan chuangin chu long chu a khalta a harai fe an tlan nu chuan Anton a long chuanin Stuart chu an nek ta rup maya Stuart po chu tuya chuan pil lek lekin Anton chu a phakar em awang chuanin George po chuan lo pat thlungalin anin ti boi ngala chu vele Stuart chu long chi pa lonin Anton remote control chu cheta a Stuart le George chu pakhat na ni ta N2 te chuanin Saju in pakhat na ni chu makan ti hle a George chuanin Saju ni lawin ka unau pa ni khu ti na lo chang vele ngat chung khat leina hnai ten in lama lo muakin an lom pui hle lim taka chutia chung ko thalak te an nei lai mek chuanin kongkarun ki kanom Saju nu pa hiron langa an fapa bo to Stuart a aron zong ni nanin soi an chung ko harsat ema wanga Stuart a chu fahra ina da an ni thu chuan soya ti chuan Stuart a po chuak turin pe George a chu alungai hle ruma lut ngala pona chuakin anin tha don ta peli tili chuan Stuart anu le pa dik tak ani chu aring hlel de hlekani nima sela proof na eng mane box zero ti chuan uncle dona chuanin George chuan Stuart a thla nan a motor sennal zet mai chu aron pe a ti chuan an motor chuan Stuart a le anu le pa tenen chuan an liam ta Stuart a liam nu chuanin puli tile ta chung ko chu an lim thailo nu ber chuanin Stuart a thom na hlui te chu an entry atra hi chuak ngoi mai chu ti lai mek chuan agency lam te rong kalin Stuart anu le pa chan chin te aron soya Stuart anu le pa te chu mana an boral to thu chu ran thril puli tile te chuan police an report ngal Snowbell le zo te dum lien mel cheze te chu ron lang le ngalin Stuart a chu an kota om to thu le tha mai chu anin pe to thu chu Snowbell ron hrilani police te chuan chuin Stuart a chu sum manga tlan the ani reng laia phone calling man don box si lo chuanin Stuart a chu tha an tum nge ni arin thu chu anu le pa hrila chuti lai mek chuan Stuart a le anu le pa lem te chu ron lang lein anu zok chuanin Stuart a chu a khongai ema wang chuan an pa hne na chuan thudik hril mai turin anora
thudi kan hril nu chuan Stuart chuan anu le pa dik tak an ni lo awang chuan a thawt a huai mai a chhung ko dik tak mangai tu puliti le te chhung kwa chuan a le le thei don awang chuan a hlim hle a motor sen nen chuan in khal chuakin chuti lai mek chuan puliti le a chhung te ho zong zong chuan in Stuart te chuan lo zong meka poster te siamin banga te an tara kho chhung zong zong deuh thaw chuan tuam chuak ta zo te dum lia le apol te ho chuan in Stuart a tlan chuak te an hriat chuan in zuin parka an vanang chinga a motor chuan lo hual bet vanei thak takin a tan chuak thei lo ma sela tui kora chuan a thata zo te ho po chuan thingei tura ngai an kalsan chuti lai mek chuan puliti le a chhung te ho chuan in Stuart chu han lo la zong ve char chara an chhuah vek lan chuan in Stuart chu in chhunga lutin snowball chuan lo chhonin Stuart a om lo ta ka wanga puliti le te chhung ko chu an hlim em awanga pona an leng chuak khawan ni thu chu alo hrila Stuart chuan thudi kani theina ring lo ni ma sala chhung ko thalakan ena chhung ko thalaka po chuan Stuart chu alang ve to lo alung nur le bedong takena chuak le a liti le te pon zanin tan chuan Stuart a zon chu an du tok tari van doi thla takin Stuart a chuak lam le puliti le te ron ho chu ani nang lo chi George po chuan Stuart a chanchin ngai venin phone call chu alo chang ve reng call reng la adong thei bok si lo zo te dum trial hi rong kalin snowball nena chuan parka Stuart a om thuron hrila parka chuan Stuart chu awa muta zo te dang po chu rong kal ve in aron zui ve zel Stuart a chu tha nge yan tum an hnena hlan turin le that tur chuan thuan pe a ma sela snowball chuan aril ru thlagin Stuart chu atlan chiat pui da hlo arei fe ani nu chuan snowball chuan bum koin zo te dang zong zong chu tui an tlata vek snowball le Stuart po atopa chuan an loin ngai ta chung ko hlim tak little family chung kwa te chu hlim takin an cheng ho ta ani thir tu te imit le beng ka te tlei zo lo nge yang amai ro chu tun lai chu nang ba hrim hrim kha i chelo ri nang ba hi nung de sa rai hrim subscribe me ro chu mang chun